real thau bo ti chu hi mar deuh tunga hetia han puta han so dong kana so we thelo ni omjia chuanin one pack lian pui ru deuh tung angani me chu so wangin visceral fat kan ti real thau bo hi chu thiselna ta pon a hla om bi ka chuan nat na sang te poka thlen thei bi ka chuanin hi al kha lan dan ani heti en mai chuanin chuan thachiang tur chuanin CT scan te MRI te ti te tha chuan Asia hianin hemi thawlu tu khelo po hianin hemi real thau bo hi kan nei du bi ka chu wangin kan film khur po angai bi ka ni ang wainge real thau bo hi a hlom bi chuanin tuna kan soinat na angte hi nei thena chance kha ti sang bi ka ni anne nge ti na ro chu ani chuang lova ama sabera chuanin zun thum hemi type 2 diabetes te chuan thisen thau chia chuan triglyceride sang te cholesterol sang te chuan lung nat na ni thena chance te khat sanga thin tha bo ni thena chance te chuan BP sang te isen sang te chuan pancreatitis kan ti mai real bo na kan tiang te video ta pokan soi to khatian ni thena chance kha ati sanga chu kan soyang kanin chemical la om kha ti chuak thei tlat mai ka tiang real thau bo kan ti chuan kha a la om na ni chuan a om chan soile soi nu ele in hi poimo kan ti to kha chini le thil thum ei tam lu tuk te chuan refined carbohydrates kan ti mai maida tanga siam thil ei tam lu tuk te chuan tuna kan thil ei bu fai white rice kan ti ei tam te thil kan ngum ei tam te chuanin cold drinks kan tiang chi diang ten chini atama hetiang in tam te kha chan pakhat langsar em mai chu ni apa ni na chuanin taksa chetlem lu tuk in soi ngai lo khatiang te kha ni chuanin hormone in thak dang lam kum upat lama te chuanin hemi ru ha na benvon khatiang nei te stress hormone kan ti mai cortisol tamu tuk wang te kha ni chuanin zuin na sa real thau bo le thin thau bo te om du chuanin real thau bo kan ti te hi nei du bi kin om ve in thla chon thei te pon ni chuan zan mut lian mut tuk wang te po khanin om thei tho ni alan chodan an ti hianin taksa hian na emo ka tiang khanin alang chuak lova heti an en alang thei mai hi ni dulakiara dul taivel a lian na chuan dulvel kha nem nuk lo a khau deuh tung thin chuan thisen te chuan triglyceride level a sanga BP te po a sang theya chuan thin thau bo anei the ni chuan mi pa chuanin hemi kong bor hi inchi somthum panga centimeter somkwa aya alen chuanin aris a sang me chia chuan inchi somthum pakhat aya alen chuan aris kha sanga adam doya chuan min zun thum an nei chuanin ami insulin en ha tho theinan pui turin metformin te aman theya chuan hemi taksa ina athau kha hi blut lem theinan hianin orlistat anti te po om boka chuan choi tuilu tukti choi tuilo na le rina ti hiam nan ten semaglutide anti hi om boka amero chu hek te chu side effect nei theni wangin doctor ron lo chuanin mania lo engot kha him lo ti hreila chuan in lama kan lo ti thei poimo mai chu in soi ani ni tina ke kal ni tin lo pon kar khata voinga vel minute som thum ta minutes somli panga vel te cycle khalte tlan te po tha ke kal ai chon tlan khal a thale zoka chuan strength training an ti hemi push up ti te pull up te mo squat kan ti te khang te kha ke kal rungot ai kha chon a thabi boka ele ina poimo boka thlai na ring thei te whole grain an ti mai atra vai mi mangchi te bean chuan sanga nat te tha